Good morning tengge len atangin thlirtute inzavain chibai vek ule aw tengge pa hi live tawh a au tluk tluk mai a tui pekna balti nen a lo kal a a au tluk tluk tawh mai a chuan helamah kan han kalsan a hei mikhual te an nei nih hi. Tengge lenah chuan saw pi leh pu an lo awm a hei eee hei mikhual in a ni maw van tum ching awi van tum ching mikhual in a ni maw hei nau huai bak pawh a lo dak a good morning u aw tengge nu in good morning a rawn tia aw bye bye khawi mi nge mikhual te hi tengge nu i nau mi nangmah nau tak tak maw. E tunge hming i nau chu tumaw tunge hming nam kia he nga Sachin maw e Sachin tengge nu nau tak tak maw hei hi nangmah nau tak tak maw. In va inang lo ve. Saw sawtah sawn a pa awm a. E nau nupui a. A nih chu ni vel tur a ni. Khawngaih nau chu ni leh awm amah chu. Bazar ah a. Hmuh ve va chak awm ve. I nau nupui a nia hei helaiah a thu a tenge nu nau nupui chu chuan an pa chu bazar ah a kal a an pa kha lo kal se hmuh va chak awm ve tenge nu nau chu tawh e nakinah a lo kal dawn tia maw e in ui pawh hei lian tawh hle mai. A va lian tawh vet ui chu kha in tal ta lo ni maw tengge pa khan tal a tum nasa teh reng nen tawh nga tinge in tal leh tak lo a tengge nu enge tih e naute nei dawn a maw aw naute nei dawn a tia tengge nu in hmun lo phiat tup tup mai hei an tap kha an thiat ta daih nih hi hetah mai chhiatna kha an thiat ta daih ni maw nga tinge. Enga fan a awm a aw a kut thin a ni maw tawh a ni chu mahse heng a tian thian ringawt mai chu a fuh lo hle mai aw nau huai bak a chiau he hei i mutna chu aw e thosi len te pawh i zar ni maw kha thosi tam mi. Thosi tam lutuk a e khai mu thei lo maw chuvang mi hei thaw hma a va kual sek mai bawk sia aw vai hmete a awm a thosi a awm bawk a chuan mu thei lo reng reng a a nih hi tawh keipawh ka inhiat ka inhiat mai lum em mai tawh lum bawk sia. Mut thei lo reng reng an tia a nih hi lum em a nih hi tawh aw tengge nu hei chawhmeh he lamah in chhuang a ni maw e in thuk in chhiat te te he lamah in chhuang hlauh mai a e khai a va dangdai thin em enga te lo awm a helaiah eirawng bawl hlauh eng nge ni kha kha aw alu tia umm alu tih hei eee a va tui dawn em teng ge nu alu siam chu aw tawh tui viau ang umm inchhungah khan thuk kha la nei ve mai mai ula tha sin mawle gas nei loh chang pawh a hman tur khan maw inthiat vek ringawt a a fuh lo aw nakinah gas chu dang kan lei mai ang a a buai thlak teh e aw ni mai reng e tikhianin nei loh chang pawh a awm ang a nei chang te pawh a awm ang a maw a tha mai lawm tawh umm. Chuan tengge pa hi khawi ang nge awm i hria em? Aw kal tawh maw? Aw kal tawh au lauh lauh tawh a ni aw. Tukin chu midang reng reng tumah an rawn lang lo a, hei Zoval pawh kan phone tluk tluk a rawn lang thei a la duh lo phone pawh eng nge awm zia ni. Nakin ah kal ang maw? Umm that deuhin va lam rawh aw. Aw aw. Tui kha awm lo a, i chawi dawn a, umm a tha chawi mai tur aw. Bye bye. Umm bye bye le. Aw sawtah sawnin Rita Lungmawli saw saw lai sawn a awm a aw sawtah saw ha rawn nawt mek a ni e aw saw saw a ni saw tap phone a hmang a pawimawh a ni phone hman hi chu aw friends ten an kai tho nge ni dawn ni lu thing nawr nawr mai a aw ha nawt tuam tuam a phone a be pah a ni. Rita lungmawl hi rawn tho chhuak leh tlat tawh mai a va hla riau mai a awm nasa aw kal phei dawn chin teh ang aw khitah hianin zawi te te in nula tuai tir te Rita M_S_T. A hriat lai chuan Rita MST ti ngai a phone hman pahin ha lo nawt a aw ti let tawh a aw ekhai aw hmai pawh phih nasa hle mai nizan meng rei deuh ni maw lungleng a ni maithei ni nizan chu aw ekhai good morning Rita aw ngatinge lungleng deuh mi va tho tlai ve lungleng lo a friends ten an rawn kai tho che mi. Niang ka ring tlat phone ka hmang tlat mai a. Aw tlai tawh lawm tunah chuan nimina in a tlai daih tawh lawm. Chuvangin zing ai tho lo tukin chu tengge pa pawh au nasa tawh mai saw. Au nasa lutuk. I nu te an awm em? E chu i nu te pawh mau tuai khawrh tur hian kal daih tawh a nia. Enga? Aw chu mau tuai hralh turin an kal daih tawh a nia. Chuvangin aw i pa pawh kha intawk a len zar tur kha maw. Chuvang chuan zi zi ngai tho lo reng reng tukin chu nizan khawi KTR hi a lo haw lo mi? A lo haw lo mi? A zin ta nge tinge awm? Aw han intifai rawh tunge awm van thlapa awm em? Khawnge kal? Ka hre lo a aw han intifel rawh le kha phone a ri leh tawh a ni maw? Aw kal rawh kal rawh kal rawh le umm. Aw sawtah sawn tengge nu chu hei tui a lo chawi ta. E khai va chawi nasa ve tengge nu chu aw bye bye rawn tia khi khitah khianin an pa mission house ah khian a live bawk a tihian tengge nu chuan tui a chawi ta tlauh tlauh mai a mission house lamah khianin midang hi an la rawn thleng thla lo nge ni dawn ni hei ritai pawh kha rei viau tawh mai a vanhnapa a lo lang a hetah hian a koh loh loh a rita rita tia e hei a rawn thleng phei ve thei chiah a ni e khai ritai han awh chhungin tengge duh hianin tui vawi li vel chawi hman tawh lo kal takah hian a va mawi ve kha a nalh hle mai a tiraw eng nge ni hei hi e kha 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 i chelh kha mawle kha kha tunai pawh nem deuh kha nia ka tih ni heti va rei ve inchei rei ni maw nga mi ka bia khaw khaw loi te tungai biak a eh mi tunge KTR mi phone hmang reng bawk sia hanawh lai pawn hmang bawk sia buai thlak KTR pawh thinrim a phone in hmang nasa lutuk a kal bo daih anih kha umm ration la tawh tho a chuvang ni maw boruak se tih ni aw bye bye rawn te khi lut daih mai a aw vanpui hnap a lo ding ve leh ur mai lah hianin good morning good morning i dam tha a aw dam tha e enge tih dawn rama bawihna ka kal anga thangka en anga naum chuan ka tawk anga thangka en anga e kha eng thang nge ni sanghal thang te sanghal thang te a e va turu awm ve chu sanghal te awk thin lo E khai a tha dawn mawn le sanghal aw te chu le i awk thei em awk thei e awk thei a Engzat nge i awh tawh a? Pakhat chauh ka awk a. E pakhat chauh a. Pakhat chu a chhuak daih a. E pakhat chiah la awk a. Awk thei e kha i ti ve mai bawk sia. A lian e mi thil awh chu lian maw? Engtiat vel nge a nia? Thil kha a sei bangin a chhuak daih a. Aw engtiat vel nge a nia i thil awh chu? Te bawk sia ang. Te bawk sia e a lian i ti bawk a tia. A naute ami? Naute. A naute te mawi aw a. A lo la nung em? Aw, nung tho. Nung tho a? Chuan i man nge chhuah? Lo, mauin ka buak a. Ehe, mauin i vuah maw? I vaw hlum a? Eh, engtin nge tih chuan? Chuan ka phum a. Ka phum a? Ka phu a, ka lukal daih a. Ehe, i pu a maw? In ei mi sa chu? Aw. Kg thum ka zuar a. Kg thum i zuar a. A bak zawk in ei vek a. Eee khai. Ka naute ka pe a, pi te ka pe a. A va han turu ngai ve. A naute anih chu chungte chu a zia lo em thin mai chhuah theih tur alawm. Awk thei e ti ve bawk sia pakhat naute hi awk a a bak atangin la awk miah lo maw? Aw ka ka pawh a chhuak daih a maw? A chhuak daih a maw? Umm a chhuak kha chu awk a ni lo maw? Kha hei sui sei bangin a chhuak daih a. A nih chu a zia lo thin hle mai a chuan vawilah chuan i kal leh ang a. Aw. Vawiinah en leh ang a. Thangkam te chu a tha reng reng thei nen forest te pawn an phal lo a i hri em kha kha Hre tho e. Hre tho a an man hmuh te chu an man chek a a pawi dawn a nia tang mai dawn a ni aw. Ka vawnah te pawh an kam tin. A hahthlak teh aw a tawrh aw. Nia eitur neih ngang si loh chuanin a buaithlak bawk a ni tawrh aw mi vawk te va talh ngawt thu awm bawk si lo a mi ar vulh lai te va talh ngawt thu awm bawk si lo a pawisa neih ngang bawk si lo a eitur a awm bawk si loh chuan. A buaithlak a ni tawh aw. Sa hi ei chak reng reng em? Ei chak chu ei chak chu. Ei chak maw? A ni le, sanghal hi hei a rim tui lo deuh hi hria em? Rim chhe deuh hi awm hi hria em? Khatiang kha i ei ngai em? Ei ngai tho e. Ei ngai tho a? I ei thei maw? A tui ti em? Tui e. Tui a! Sanghal rim chhia kha i thei em? Thei a. Tiang kha i ei thei maw? Ei tawh alawm. Ei tawh a? A rim chhia ti lo mi? Ta daih sil chuan rim chhia kha awm ngai lo alawm. E, a va mak awm ve. Chutiang a silfai a reh thei chin hleinem. A turu lo maw rim kha maw? Umm. Eng pawh ni se Khi khilaiah hianin hna kha a awm dawn a ka ti a khi khi bi khitah inah khian maw chu chu helper ah khan tang la ka ti a mahse mistiri kha ilo zawng hmu thei bawk si lo a zawng hmu thei te chuan hna te hmu anga thang kam ngai lo khan tikhianin awm mai tur a nia. Mistiri kha awm chin lo a. I zawng reng reng em? Zawng lo e. Zawng lo a? I zawng ta che. Tangval ah pawh A khal ngai lo ni. He tlangval te chu ka duh tawh lo khi a ti a ti khaw lo vek. Slab pawh a ti te vek a maw. Saza pawh kan siam thei dawn lo a lace kha saza in tih a nangni chuan saza in tih kha i hria em kha pawh kan siam thei dawn lo a ti chhe vek dawn. A pawi dawn aw. Engpawh ni se a sawi turin nei vak lo tawh aw. Sawi chak te i nei em? Nei lo maw? Aw zingah te kha inhmu thei a hei a tha khawp mai perpawng lai te pawh hun dawn hnai tawh a chuan i fans te khanin ih vanhnapa hi pawisa te nei loin kan hria i pe ve teh u an ti a i rawn lan that duh chuanin pawisa an pe mai thei che a ni aw an sawi anih chu aw tlaiah maw aw eng nge tih ang tlaiah. Aw kawm mai ang maw aw tunge kawm chak ber. Ning chu ka thei ngei daih tawh a. E, chuti maw? A ni le aw. Bye bye le. Bye bye. Aw, khitah khian khi pakhat khi ka ti a live leh thei lo lungleng a mawn ni. Rawn dak leh awl tawh mai khi. Hei rawn bye bye reng mai pawh hi a awm hle hle thei lo. A rawn zuang chhuak sek. mai ni khi aw tikhian a lung a leng awm awm ngaihna a hrelo a buai thlak tu tu nen ngei awm tah khan tu nen ngei awm he zoval nen chauh maw a nuam em. A nuam em a nuam na nge nuam maw aw va thu ve ta che bulah khan ka ti kha te awm daih ke tia ri ngai ni maw ke tia ri ngai lu leng a ni maw i kal khan tenge pa kha lo la awm em i kal khan tenge pa kha lo la awm em. I va thlen khan tenge pa kha lo la awm em? Awm tawh lo maw? Aw i rei lutuk a nih kha lo nghak reng che alawm. Aw lang ve ta che ta khan kha KTR hmuh tur awm lo aw saw KTR awm lo hrim hrim thu ve rawh ta khan aw teuh lo mai tia tia khi chhur bur hi khi a chhur a tual tual mai pawh hi. Inti zel a tual tual hlawm vek mai a ni aw tawrh a ti nge engti turin nge takhan i kal takhan engti turin nge i kal aw siam ta che nih chuan aw heta rawn dak reng bawk sia video siam tur nia tia a lo dak chhuak reng mai bawk sia. Saw KTR hmuh tur awm lo hrim hrim khawi ah mah sawnin chuvang chuanin a lungleng a rawn dak mai mai a ni. Good morning tenge pa chuan saw lamah sawn tui lo pe a nih saw aw e good morning luah luah mai ni chu e khai va pe nasa ve tenge pa chu i life a maw ka tia e zofa a lo kal a lo kal a maw chuan i life chawl ta daih a kha zoval kha life a kan hmu a ni chinah khanin inchhungah khanin ih. A lo live tlauh tlauh kha mission house ah khan aw ngatinge zofa kha lo kal tlai a pumna tia pumna tia e dot mai mai ro e dot mai mai a a va buai thlak thin em puki mai khaw nge awm ni le e veranda lamah maw awm a aw ka lo en ve thin ang aw aw good morning puki ma chu saw saw lamah sawn a awm a nih saw. Eee Pu Kim kha a va hlauhawm awm ve awmna chu a hlauhawm em i tla palh ange aw fimkhur a ngai nih kha kha ta lawn lo khan tih dan awm lo mi awm lo a eee khai va buai thlak ve tawh a sang si a fimkhur hle ngai nih kha aw khalai chu aw aw tenge pa kha lawn ve thiam tah khan. Kan hrethiam e a a nih chu e pu kima lawmna chu sang si a khu khutah hnuaiah mission house a awm a a hlauhawm hle mai aw tenge pa chuan hetah hian hei tui a lo khai ve dawn a hahthlak em tenge pa hahthlak viau lo maw. Aw e current a awm si lo a a buaithlak a nih hi tawh aw Pu Kima e khailawn sang hle mai si a good morning Pu Kima chu saw saw lamah sawn a awm a ka rin ai hian ka ti thuang thuang a nih hi aw a chhel hrim hrim Pu Kima hi mi chhel a nia lawn chu i infit si lo nang chu ka tih pawh hian a infit alawm hi ti tlat mai a ti chung chung a mak deuh a ni tenge pa te zawk pawh an infit zawk daih awm sia ani hi a common lo tlat a chet phung hi Pu Kim fimkhur hle rawh aw i lawn sang thin sia. Ngatia kha ti lawn thin ka tia. E Civil Hospital Lunglei pawh khi ka rawng hnawih vek alawm. A tia khang lai nen ang tawh hlei lam pawh chu i thau tawh a ka tih pawhin thau mai la ka thei tho. A tia ani hi nakinah amah in la sawi sela Civil Hospital rawng hnawih chungchang te pawh a tha ang. A pui riau a ni rin aiin a tur hi chhel tlat Pu Kima hi. Aw kan duh tawk dawn ang zingkar video siam chu hei lum bawk sia kan thlan luam mai a tengge pa duh tawk dawn ang aw aw ka haw dawn a good morning thlir tu ten zavain bye bye vek ule. Good morning thlir tu te zawng zawng good morning bye bye u like comment share karo subscribe karo bye bye u.